ai qua lâu ngui ô ngui chua lên rual kan kim ta si lo o ka don kir vong vong nun hlui nu tiang mua liam nu o khoya chuan che mơ lên rual hlui lung du zong te kha tlang tin mual tin chuan a thlir velin ngai ve hian ka ring chin ka len rual hlui zong te kha